Kan in luah thla kan chenpui, ziaktu RT Ralte Vangkeu. Khawvelah hei leh chen hi nuam ti takin awm ve tawh pawh ni ila, mahnia in leh lo sawi tur neih loh chuan khawi khua leh vengah pawh hian han awm thin mah ila, a neitu chan erawh chan a har thin hle. Kan mikhual duk reng mai hian ka inhre thin. Hemi avang hian Mizoram hmun khaw pakhata veng hrang hrang hi chu kan luhchhuah ngun phah hle bawk a. Hriat chian lutuk lem loin mi ina han inbawm luh chang lah kan nei fo mai a, eng emaw chang kum hnih thum dawn in pakhat kan luah thin laiin a chang chuan thla hnih khat lek kan luah loh te pawh awm ve thin bawk. Mi in kan luah kual hnem bawk a thil eng eng emaw pawh kan inluah atang hian kan hre ve nual reng a ni. Vawikhat chu Mizoram khawthlang lamah hian thil eng emaw pawimawh tak mai chhungkaw lam thil avang hian kan pem a, chu khuaah chuan a ni tuna ka thil sawi tur pawh hi ka tam ni. Awle, khaw nuam ve tak mai a ni a, a la thingtlang ve ang reng hle bawk. Chu khuaah chuan han nei nung fal tak an awm loh avangin keini khawpui, khawpui lam atanga lo pem na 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 chu min en dan pawh a dangin engkim mai hi hre vek turah min ngai a niang chu. Zawhna te hi chhan sen loh hian an nei thin a, ka hriat chhun erawh an hriat fiah theih dan tur berin ka hrilh a, fing hi min han ti thei em em khawp a, a ruk tak chuan ka nuih erawh a za thin hle. Chu khuaah chuan septic tank a inthiar thei chin ngat phei chu an ngaisang thei em em mai a, mahse a awm ve lutuk e, he khuaah hian insawmnga pawh an tling miau lo a ni. Awle, thu dangah peng kual vak tawh loin ka sawi tum chu ka han sawi tan nghal mawp mawp ange. Chu khua kan han pem lut chu a hma inluah tur vel te kan lo biak fel sa thlap avangin buaina leh harsatna engmah nei lo chuan kan inluah turah chuan tha takin kan invawm lut ve ta rawi a. He kan inluah neitu hi chhungkaw hausa ve tak an ni a, mahse he khuaah hian awm loin khaw dang daih a hna avangin an awm a ni. He an insak pawh hi kan inluah hma hian chhungkaw pakhat khawpui lam atanga rawn awm ten chawlhkar hnih vel bak an luah tih loh chu midang tumah luah an la awm lo, keini hi kan la ni leh mai a ni. A tir chuan kan inluah hi nuam kan ti hle mai a, A fian rial bawk si nen, midang tuma tihbuai lo a han awm theihna a nih avang chuan vannei kan inti hle mai a. Mahse kan luah atanga chawlhkar hnihna awm velah chuan thil eng emaw thawm hriat kan nei ta fo mai a. Mahse kan hlauh lamah kan la lem lo, eng vakah kan ngai lo. Zan laiah te hian kan inchhungah hian mihring kal kual sek ang mai te hian thawm hi a rawn awm a rawn nei thin a. Mahse hei erawh zan tin ni lovin kar khatah tum hnih te kan hre chauh thin a ni. Zan khat chu ka nau inthiar tur hi bathroom ah a lut chu rang lutuk mai hian a rawn tre chhuak chul mai a. Engati nge ni ta kan tih chuan bathroom ah sawn hmeichhe pakhat a lo ding hi a ti mai a, ka nau lah chuan a hlau nasa mai si. Tichuan ka pa chuan a va mak awm ve tih pahin bathroom lam chu panin a va enfiah vel a, mahse eng thil mah a hmu lo. I mit vai i hmu sual te a ni lo maw kan han tih lahin a tang nasa mai si a, kei erawh chuan rinhlelh deuhna ka neihna avangin ka nau thil hmuh pawh chu ka awih lo hran lem lo va, a chhan chu zan lamah hian ka mut theih loh thin avangin thil eng emaw thawm nasa tak mai hi hriat chang ka nei thin a ni. Tichuan kan han mu a, hemi zan hi chuan eng thil mah kan hre chhunzawm lo. A tukah chuan kei pawh hna lamah te ka kal a, ka chhungte pawn thil dang eng emaw tiin an chhuak bo ve bawk a, Ka nau chauh chu amahin in a nghak a, tlai lam a nih chuan in lamah kan han haw chu inah chuan tumah an lo awm reng reng lo a, ka nau ka han au chu thenawmte in atang a rawn chhuak a, in lo va haw har awm, in lo va haw har ve a rawn ti bawrh bawrh mai a, kei chuan tinge kawng i kalh bawk si lo a, i lo chhuah bo daih a, chhuah dawn chuan kawngkhar te lock ve thin tur alawm tiin ka lo hau a, mahse ka nau chuan tihian a sawi ta a, Inchhuak bo vek kha ka khua a har deuh a ka phone ah zai ka play a, ka ngaithla a, mahse ka phone a ka ngaihthlak chu amah hian a in next zel a, a changin a in off a, ka phone dik lo a niang ka tia eng vakah ka ngai lo. Thawk leh khatah ka phone atang chuan tu tawng nge pawh hriat loh Aw thum lampang hian play play duh tawh suh tih hi a rawn sawi thut mai chu ka hlau lutuk chu ka phone pawh la hman tawh lovin kan thenawm te inah nilengin ka awm ta ringawt alawm a ti ta a. Ka nau hmel chu ka han en thin dawt sawi mai hmel pu in ka hre si lo. A phone pawh chu kan dawhkan chunga a dah angin a sawi ang kha kan hmu ta miah bawk si lova. Kan han zawng chu bathroom chhungah hian a lo awm daih hi a lo nia. Kei pawh chuan mak ka ti ve ta hle mai a, a hma zan hmasa lama ka nauin bathroom-a thil hmuh te chu ka han ngaihtuah a, thil dik lo eng emaw chu a ni hian ka hre ve ta a. Tlai lamah chuan ka pa chu a rawn haw a, thil awmzia chu engkim chaw ei pah chuan kan hrilh a, ka pa erawh chuan a ngaithla tha vak lem lo niin ka hria. Nge ka hriat a mak ka ti hmel a kha a hmu duh lo zawk. He kan inluah laiah hian member pali kan khawsa a, ka nau, ka pa leh ka pa nau ka patea kan ni a, ka pate erawh hi chu company thil avangin an buai thin em a, an buai thin em avangin kan inah hian a awm tam lo hle. Kar khatah vawi khat te a rawn haw ve leh zeuh thin a, kan pa pathum deuh chawt hian kan awm a ni deuh ber mai. Zan a rawn ni a, ka pa chu committee in hmun dangah kal chhuak daih mai a, ka nau nen chauh chuan in kan nghak a, TV kan en a, kei thuthleng seiah mu chungin ka en a, ka nau chu chhuatah pher phahin a thu ve bawk a, chutia ngawi renga TV en a kan thut lai chuan kawngkapui hi a rawn inthen hawng thuai mai a, ka han phu chiang kan han phu chiang dun mai mai khawp a, enge ni ta ang tia ka va en chian chuan thil Engmah hmuh ka nei lo. Thawm hlauhawm dang erawh han hriat chhunzawm phei chu kan nei lem lo a, mahse kan kawngka khati khawpa na a rawn inthen kha mak kan ti hle a ni. Thli a nih dawn hi ti ila a thaw si lo. Lo thaw pawh ni ta reng se theih pawh a nih a rinawm bawk si lo. Tichuan a hnu deuh lawkah chuan ka pa pawh chu a rawn haw ve nghal mai a, ka pa bulah chuan zanina kan thil hriat te chu kan hrilh a, Ka pa chuan fiamthu deuh hian thla kan chenpui te hi a ni lo maw a ti a, kei chuan ka pa thil sawi chu fiamthu mah ni se a tak rinna hi ka nei tlat ka nei deuh tlat a ni. Mu turin kan han insiam a, ka rilru mai mai chuan zanin chu he thil hi kan fiah kan fiah teh ang tiin rilru ka siam ta a. Tichuan kan han mu a, ka chhungte pawh an muhil leh tawh a ni ngei tur a ni. An reh ta ṭhiap mai a, ka phone ka khalh a, Facebook group vela an thu post te ka chhiar a, mut chhuak chuan min rawn zem deuh mam mam tawh a, intih harh nan hmai phih ila a ziaawm mahna ka ti a, bathroom lam chu hmai phih turin ka pan ta a, ka hmai te ka han phih a, chutia bathroom chhunga ka awm lai chuan sitting room lamah chuan TV ri ka hre ta, mak ka tih ang reng hle ka chhuak a, TV chu lo in on ngei mai a, mahse tunge TV on tu ka nau muhil tawh a. Ka pa lah a muhil tawh bawk si, mak ka tiin ka tiril lamah hian min ṭham ta deuh tlat mai a, ka tha lah chu a khur ta der der mai. TV chu ka off a, light te ka off chuan choka lamah chuan thla ni awm tak hi a ding deuh zun hian ka hmu a, ka mitvai a nih ringin ka mit te chu ka nuai ṭhin, mahse ka mitvai a ni lo. A chiang tulh tulh mai bawk si. Ka hlau kher mai, ka harh chhuak zawk a, ka pa chu kan au ta a, ka pa chu rawn tho chhuakin ka pa sawi Ka pa saw ka tih chuan ka thla hmuh chu a lo bo leh ta daih mai bawk si, mak ka ti hle mai. Ka pa pawh chuan thil awmzia hrethiamin aw le, a rang lama kan insawn chhuah leh mai a ngai dawn a nih hi tiin room lamah chuan kan phei ta a. Ka pa chuan i nau hi kai tho ila zanin chu kan pathum hian i han tawngtai rual ve reng reng teh ang u a tih avangin ka nau chu ka kai tho a, ka pa thu ang chuan kan pa pathum chuan kan tawngtai ta a. Ka nau erawh inzanin kan thil tawn engmah a lo hriat ve loh avangin a hrilh hai hle mai a. Hetia kan tawngtai lai hian kan sitting room lam leh choka lamah chuan thawm a ri nasa kher mai. Mihring vei kual sek thawm te leh inhnit deuh hlawih hlawih thawm te nen a ri nasa ang reng hle mai a. Tawngtai pawh chu a nuam lo kher mai. Tichuan a tawpa kan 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 insiam a, kan amen zo tih ah chuan choka lamah chuan mihring hmeichhe tap vak ri hian a rawn chhunzawm ta nghal a. Ka pa chuan ka mutna pindan atanga chhuak pah chuan awki vin lam tak hian tunge i nih a? Engvanga min rawn tibuai reng reng nge i nih? tiin ka pa chuan a pan phei ta a. Hetih lai hian keini unau chu room ah kan awm chhuah pawh kan chhuak ngam tawh lo a ni. Ka nau lah chuan a hlau khawp mai lehnghal a. Kei pawh chuan hlau chung chungin ka nau chu ka thlamuan ve a, ka pa chu rawn lut lehin zanin chuan min tibuai tawh lo turah ngai ang, Pathianin min veng anga engmah kan tawng tawh lo ang a ti mai a. Mahse a nihna takah chuan kan thla erawh chu a muan phah lo hle mai. Ka pa chuan mu phawt ila, zing lamah rorel that a ngai dawn a nih hi a ti a. Kei na kei leh ka nau phei chu amah mu mut pawh mu tawh ngam lo chuan khum pakhatah chuan kan mu dun ta ringawt a. Hetih lai hian zing lam dar thum leh a chanve vel niin ka hria. Kan han mu a, mahse kan muhil thei tawh reng reng lo khumah chuan ngawi rengin kan mu meng kar a ni ber mai. A khat tawkin kan choka lamah chuan mihring tap deuh faih faih ri lah chu a ri deuh reng mai bawk si nen a hrehawm duh hle mai. He kan inluah a kan thil tawn hi hmuh theih a ni si lo a, a thawm ringawt kan hriat a nih avangin. Hma han lak vak dan tur lah a vang khawp bawk si. Tawngtai erawh rilru tawngtaina nen kan kei leh kei lo angin ka nei tam ve hle a ni. Tichuan khua te a var a, khua a var chuan hlauhna te pawh a hma ai chuan a ziawm ta deuh bawk a. Ka pa chuan vawiin chu in luah tur dang zawnga a chhuah tur thu sawi pahin nizan lama thil thleng kha ti hian min hrilh ta a. Khatia zung tura i thawn i I thawh chhuah i thawh chhuah hma tawh khan choka lamah sawn thawm ri ka hre deuh reng a, a changin a tal a, a changin a phun a, a a changin a nui leh deuh hak thin a. In hlauh ka hlau avangin engmah ka sawi duh lo a, zung tura i thawh khan a reh ta a niang engmah ka hre tawh lo. Mahse ka khum mawng lamah hian in Thla dum hian min lo melh reng chu niin ka phu ve nasa khawp mai. Kan tho chhuak a mahse ka mit hmuh lai ngei mai hian a ral ta daih ni berin ka hria. Nang lah khan mi rawn au ta chiam mai si a, ka thil hriat ang kha i hmuh ve ni turah i hmu ve ni turah ka ngai ta a ni. Chaw te kan ei kham a, ka pa pawh chuan in luah tur dang zawngin a chhuak a. Kei chuan kan in luah hi a chanchin enge ni reng reng hriat ve hrim hrim ka duh avangin kan thenawmte inah chuan lengin engmah zep thu nei miah lo hian nizan lama kan thil tawn chu sawiin a chanchin chu ka zawt ta mawp mai a. An pa ber chuan nui deuh nui nui deuh rulh rulh pah hian ka rin aiin awm rei thei ka lo ti khawp a. A hmain Saiha lam mi chhungkua hung ve tak hi an lo awm tawh a. Mahse vanduai thlak tak mai an fanu kum 20 mi chu ngaihzawng chungchangah An bual inah in awk hlum a hmuh a ni a, chuta tang vel chuan a ni. Keini hi chuan engmah kan hre lo a, mahse in rawn luh hma deuh khan chhungkaw pakhatin rawn luah an tum a, an en fel velna lamah an fapate hian luah hmain an riak dun a, an fapate an luak an an riak dun a, zan dar hnih velah hlauh nei tih hriat tak mai hian an rawn tlan chhuak dun a, an thawm an arh ang reng bawk a, keini chhungkua pawh he zan hian kan harh vek phah a ni. Thil kan han zawh chian lahin an hlauh em avangin engmah an sawi hlei thei lo. Hmeichhe pakhatin min chhiat khum tih bak an sawi thei meuh lo a ni a ti ta a. Tichuan kei pawh ka haw chho ve leh nghal mai a, tlai darli velah chuan ka pa pawh a rawn haw a. Veng tawn tirh lamah hian in luah tur a rawn hmu ta hlauh a, keini pawh chu a zan a zan chuan kan insawn chhuak ta nghal a ni. Vawi khat mah kan in luah hluiah hian kan kal leh tawh lo a tawp ta.